Hei helah hian motor te pawh a chim kuk mai a e zia lo hle mai hei motor tha zet mai a lo delh kuk mai a hlim en lei min helai in kawm chhak an garage a an dah hi a pawi hle mai hei kan hmuh ang hian an khuh tha thlap mai hi khu kan hmuh ang khuan Aw hei hi kan han dak leh zawk hei a chhe hneh khawp mai a zia lo ngei mai a aw e khai a turu hle mai helai hi hlim en khaw chhunga lei min vak mai kha ania. He khai ka han lut kual vel chin anga a hak phak hle mai a a zia lo hle mai tunah hianin mai tunah hian hlimen kawng chhak atanga min vakna a kha kan awm mek a ni hei kan han luh chhuah chin anga a hlawm em em mai hei kan hmuh ang hian hengah dunlop tha tak tak te he khai thil uiawm bungraw uiawm tak tak a ti chhe nasa hle. Awle thirtu zawng zawng te chibai vek u vawiin hi June ni 12 sahnih 24 nilai ni tlai dar li vel a ni tunah hian khua a chhe em em mai hei ruah sur phuar phuar mai a. Aw thlalak video kan hmuh ang hian helai hmun hi Hlimen Kuari thla hlui liam ta May ni 27 zing lama chim vak na lai velah khan kan awm a, hei tunah hian inchung sang atangin thla kan han la a, tunah hian khua a nuam lo ang reng khawp a, a khi lai a chhak lam ah khian thla te lak kan han tum a, saw saw lam kawng saw lungleng lam. Kawng a nia sawmi peng chho rai a sawng kan chho ang a, a khi lai tuna pial tlep kan hmuh na sir vel in tam tak a tihchhiatna vel kan han tlawh chhuak dawn a, amaherawh chu kan tum ang kan kal thui thei lo mai thei a khua chhe tlat mai vawiin ni hian aw saw lam kan hmuh lam saw hlimen khawchhung lam ah melthum lam. Pan phei zel na a ni kan hmuh kawng chhak te saw kuari vek a ni hman kum a chim ta te aw khu la khu lei min na vel a nia a khi khi lai pial tlep awm vur sirah hian kan kal dawn kan tih kha tin thlang lam kan han thlir ang a lei min kawng thlang lam khu kan hmu ang a tikhuan lei min su hnu zel kha a ni khutah kawrah khuan a lut thla eng lui nge ni khu khu tlawngah a luang lut dawn a ni. Awle, a video te a bul atanga tawp thleng mi han thlir sak turin kan han ngen hmasa cheu a, amaherawh chu tunah hian khua chhia kan tum dan chuan pial tlep chhak lamah khian a khi nasa em em a, chungte pawh chu kan han ti lang ang chu kan tia amaherawh chu vawiin ni hian a rem chiah dawn lo kan hmuh ang hian khua chhe tlat mai a, khaw chhe chung chuan khi laia han kal khi a rem lo a, a hlawm em em a. ah helai awm te pawh an han kal vak vak hi an rem tih ka ring lo a aw kan han thlir kual vel leng a a van duai thlak takin nupa te pawh an boral a ni tih kha kan han sawi zuk dawn a ni chung lai vel chu kan han fang dawn a ni a bul atanga tawp thlet khan min lo en sak turin ka han ngen leh cheu a ni. Aw hei hi Hlimen lei minna hmunah khan kan kal a hei e rapthlak khawp mai te kan thlir dawn a ni. E khai ah hei a zia lo hle mai a in a la tha sia uiawm hle mai hei hi a tuna lei min vak na sir lam kil lam deuh kha a ni. Kan han kal kual zel thin anga a pawi hle mai a hei tunah hian lei vung a tin khat a nin chhungah te an lut chhin dawn a ni. Ngam loin tun hian an chhuahsan mek min helaia ka pu khan a sawi a e rapthlak khawp mai hei helai pawh aw e khai a turu hle mai helai hi hlim en khaw chhunga lei min. Vak mai kha ania e khai ka han lut kual vel chin anga a hak phak hle mai a a zia lo hle mai tunah hianin a in neitu te leh khatiang khan awm lem lo a ka han lut ringawt mai hei a. Saw a thawk na khawp mai a zia lo hle mai hei. Aw khi lai te chuanin khi motor thang reng deuh te a awm a. Sawi ang khan heng lai hianin mihring tunah hian an awm ngam chiah lo a hei heng te hi eh khai a zia lo hle mai a helai hi hlim en a veng chhung lei min vak kha a ni. E khai a turu hle mai a heng lai chu a kha kha in vawk in ami a ni leh khawnge nangmahni in awmna e hei in in maw e zia lo hle mai hei helai hian a kan thiannu lo awm a kan la ve ringawt a hei. Aw hei tuna kan hmuhna hi kan awmna hi ramhnuai angin a lang takna khi khita tang hian a rawn bei thla a a rapthlak hle mai tuna khan helaiah hianin a kan hriat sual loh chuanin he helai in rel piah deuh sawn in ah khan nupa boralna kha ania a zia lo khawp mai ka han kal ve chin anga heng lah hianin a pawi hle mai hei. Aw hei vawkin thenkhat te chu him a e khu tiang khawp hian hlimen ten an lo tuar tih kha tam tak ten ah kan hmu tawh tho ang a amaherawh chu kan han ti lang ve leh hrim hrim ang a hei hi tunah khan ka pi kan han be zo chauh a kan in atia vawk chaw te lo pe a. E zia lo hle mai hei kan hmuh ang hian heng te hi aw tha dawn sia a zia lo mange in chhung nalh nuam tak tur a ni tih hriat reng mai a ni hei kan hmuh ang hianin marawh chu hei a hnaisa chhe nasa em em a kan van tuarpui tak em aw tih khi lam te khi choka thleng silna lam vel te a nia tunah hian ti hian chin hriat a ni lo a ni a rawn tawlh sek suk mai a aw kan han kal zel anga chhin a na. Lei min ah pilh vak pilh vak ti mai ang aw khami kha kan thleng phei tep a tunah hian hei helaiah hianin tuna ka pi khan he hei inchhungah hian kan lut leh chhin dawn a ni hei inrel inrel tha deuh deuh te pawh a la awm a hei tunah hian ruah Sur sung sung mai a, a zia lo hle mai. A khai hei a ti chhe nasa khawp mai helai in pawh kan hmuh ang hian hei hi hlim en vek a ni. E khai saw choka lam te a rapthlak hle mai. Aw hei tunah hian lei min eng chinah khan kan phei a aw phone camera te kha ah tuiten a rawn phu thin a ti khi lai khi lei minna pial tlep vel kha a ni a hlauhawm hle mai tunah hian ruah sur hei an bo vek mai helai awm te pawh. A zia lo hle mai tih kan han ti lang veng a hei. E khai e a chhe hneh hle mai a an khawi thlak awm hle mai an lo tuar nasa hle mai a. Chuan a zia lo khawp mai khulai khu kawngpui a nia hei helai hi chu concrete hi chu i a him a hei inhnuai te bungrua te a chhe nasa khawp mai. Aw ruah sur lai hi chuan awm awm lo tur an tia hei a khan kal chho lui a. Hei tunah hian inchhawng inchhawng chung hring ka kal a helai vel hi thla han la leh lawk thin ang aw. He khai khi khing khi lei min sul hnu vek a ni a rapthlak hle mai. Ku in kan hmuh ang khuan a pil a ni deuh mai a hei heng lai zawng tah te hei a tat thing tupui te awm a ni heng karah hianin hnawl kha rawn thleng phut mai tih kha hriat reng mai hei inven hman awm eih lovin a zia lo hle mai. Tunah hian khi lai lei minna sir pial tlep vel hi kan han kal ang chu kan ti a nia amaherawhchu Vawiin hian hei ruah sual muang hian a kal chi deuh lo mai a a kan la sei hlei thei dawn lo a a zia lo lak teuh kan tum nen a pawi hle mai aw hei hi kan han dak leh zawk hei a chhe hneh khawp mai a zia lo ngei mai a. Sek sek mai na hei he khai aw helai hian kan han dak nawn leh lawk nga eng pawh ni sela khu khu lai khu kawngpui khu lai in tep sirah huan kawng a kal a khu khu samtlang lungleng pan zel na kawng a ni hei kan hmuh ang hian khi chhak lam khan hawi chho leng a hemi lei chung lang hi. Ah kal duak ang tih te pawh hlawm khawp mai khi he khai kan hmu thiam em hei khi tikhian a ri phut mai ti kha hriat a aw hei ka thlang ami hian ah a hlawm ania rawn chhuk daih rawh a tia lei rawn tawlh vel te an hlau a hlawm ani aw kan chhuk thla leng keipawh. E khai a pui hle mai a rapthlak hle mai tun lam kha kan thlir nual tawh vawiin chu hlimen aw mahni kan video hmasa khan mel thum lam kan thlir a vawiin chu hlimen lam kan en ve thung a ni heng te uaime ten an hmu tlang an Thian fai a ni rinawm a aw sawi ang khan ruah a sur chiam mai a a kal hlei thei lo a ni a kan lak chin chin te kan han ti lang ve hrim hrim dawn a ni vawinia. He hei helai sirah hian phei leh hrim hrim ang aw a pawi hle mai a sik siak a khu hung lai te kan hmu thiam em hengte serthlum hmun te ania he hei thir thing rem te. Ti hian kan hriat theih dan tur chu saw lai lei min ah pial tlep lang vak sirah khan lang mang lo in helaiah hianin a bei a chung vel chu kan han la a ni hei ekhai tui tih ten hle mai. Heng lai hian a ni leh in engzah vel nge tian luah tlak loin a awm le? Za dawn maw? Aw chhuahsan luah ngam lo ang te tawh. E hei heng lai kan awmna pawh hian luah ngam lo a ni ka pu te in hi. Pui khawp mai hei an kawt te tunah hian kan sawi ang khan khitah khian kan han chho ang kan tia a kalna chi lo a ni hei he a pawi hle mai hlimen lei min vak na tunah hian chhungkaw ah in za dawn vel luah ngam lo in henglai velah hian an awm tih kha kan han hriang a a pawi hle mai hei henglai te pawh hi an luah ngam lo tumah hian chuan chu ruah han sur se. Rawn ti huk leh te pawh ka awm thei ania a hlauhawm em em mai hei kan hmuh ang hian hengah dunlop tha tak tak te he khai thil uiawm bungraw uiawm tak tak a ti chhe nasa hle tih kha a hriat anga khi khi lam chhum zin mup na lam khi chhak lam a hlauhawm kan tih lah kha a ni hei hengah te he khai heng hi lei min thlang lam sul hnu ania hei. Motor te pawh a chim niin a lang a hei helah hian motor te pawh a chim kuk mai a e zia lo hle mai hei motor tha zet mai a lo delh kuk mai a hlim en lei min helai in kawm chhak an garage a an dah hi a pawi hle mai hei kan hmuh ang hian an khuh tha thlap mai hi khu kan hmuh ang khuan. Ah pil kuk mai a ni pawi hle mai a hei he lamah hian a lu lam e hai chhuah huphurh awm hmel khawp mai eng kar nge ni hei a mawi hmel khawp mai leh nghal a a zia lo hle mai hei lei min hi la chhah lei vung hi chhah ropui mai seng lai phei te hi. Khu a a chan ve dawn khu phung kuk mah han hai kuak vel te pawh a huh phur awm hei tunah hianin lei minna sir mawng kil vel khan kan awm a helai kan han fang kual vel ang a hei bungraw chhia te tikhan lawm niai nuai mai a ni amaherawhchu hei vaimim hmun te ania ser hmun te eh a zia lo hle mai. Heng te pawh hi a ti chhe vek tho si le ni awm a ni a pui sing seng hle mai. Aw hei hi motor a chim vek na kha a ni hei a han la phei leng a a uiawm hle mai a heng lai te pawhin lo lai tlang a ti hian tawna helai in te pawh hi an awm ngam ka ring chiah lo hei a pawi hle mai. Heng kawt zawl te pawh ti hian lei vung vel a khat tawh a ni aw heti an en mai chuan khi khi lai ngaw kar chho ngaw thim khup kar vel kha kan luhna kha a nia tunah hian saw lai khan tlangval kha ka zawt a in engzah vel nge aniang a tih chhiat ka tia in za chuang dawn aniang chu ti mai a. A zia lo hle helai velah hian hei kan hmuh loh hi kan hmuh ang hian khi tikhian hetiang in ang khian a awm thliah thluah mai helai mual hi saw lai pial tlep leh min vak na sir mual vel kha a ni chuan hengah hian chhungkaw za chuang in za chuang vel luah ngam loh in a siam a ni aw ruah hian a rawn farh huh leh thin a camera hmai tunah hian ruah a sur seng seng a ah ka sawi tawng khan khalaiah. Awmna chi ni lo ania min tia hei a khi lai khi kan hmuh ang khian a chhak lam khi rawn a hlawm lai kha ni leh a ni aw kan han kalsawn dawn ang a aw ti hian hei heng lai te chu huan tha tak tak te ania umm lei min atang khan kan kal thla hei tian kulah khuan. Kawngpui a lo awm ang a chumi kawngpui atang chuan ka awmna hi peng chho a tian lei minna sir vek khan ka lut chho a chumi kawngpui tuna ka hma bakah sawn sawta thla ka lak vak na sir a pial tlep hlawm lian deuh rawn pawl thlakna kha a ni kan let leh lamah kan han la leh zawk ang a. Umm kawngpui saw kan thleng phei saw saw lai saw kawi zui mai thei a riah sir phei chuanin umm aw hei kan rin angin helai pawh a inkalh thlap a engpawh ni sela aw hei a thlang inchung zawl atang hian thla kan han la a hei hlimen kuari sira lei min vak na kha a lang chiah khawp mai ka han kal na a china ramhnuai vel in a tih chhiat thla ka han lak vak na kha a ni heng lai vel he a pui hle mai khi kan hmuh ang khan khi pial tlep ngat a ni. Heng lai hi kawngpui ah saw saw lampang saw lungleng leh a lungleng kan tih lampang samtlang lampang panna kha a ni saw lam kawng saw chuanin hei hetiang lei minna a awm a hei saw lampang saw khaw chhung lampang. Hlimen khaw chhung lampang a nia khu khung lai te khu a lei min tawlh thlak na he a rap thlak hle mai khi kan hmu thiam em khu khu lah khuanin kawng thlang lam kha a ni zel a ni. Khu khu lai kawr khu eng lui nge ka hre ve lo a tui khu huan khutah a kal zel ang a tlawng la vak lo sawn a va fin dawn niin a lang a ni aw hei he a lang chiang khawp mai heta tang hian tunah hian ruah sur a tuna ka awmna pawh hi an awm lo niin a lang a ka en chhuak thla leh phawt ang engpawh ni se. Chin a kan thla kan han lana khan chho na kawng kha saw saw ania he tiang ka han chho a hei helai zawn khilai in zawn vel ramhnuai khi ni thla ka han lak vak in chhe nual in za chuang a ti chhiang an tihna lai vel kha lai zawn vel tak khi a thla ka han lak vak na vel kha a ni ang kheng lai vel khi. A chhohna kawng chu saw tunah sawn aw motor lian a chho mek a tah sawn a chho a khilaiah hian ka peng leh a ni aw kan tum dan chuan khi hetia hetah hian ka phei zel a khi khilai pial tlep kham te khi ka kal phei tlang ang ka ti a nia amaherawh chu kalna chi zia chang a ni lo tunah hian ruah sur tlat hei kan hmuh hian tiang hian a sur a a nawm reng na chi a ni lo a ni aw kan kalsan leh phawt ang a helai vel hi. Aw kan sawi ang kan hriat ang khan khi khing lai thing te chuan kit helai leivung a rit lutuk tur vel te paih thawl nan a nih ka ring a khian kit ro a tikhan hei kawngpui mai kha a ni saw. A nal hmel khawp mai. Kan rap tleng palh ang tih hlawm khawp mai khing lai velah khi chuan aw helai in pawl concrete in thar deuh vel sir khi ni ramhnuai deuh kha huan tha deuh kar vela thla ka han lak vak na kha aw helai atang hian chhuk leh phawt ang in atang hian. He khai a rap thlak hle mai kha hnung hu hemi inthlang te pawh huan khuh zut mai a. A rawn tawlh rup ang tih va hlawm ve tiraw. A zawn a han kal vel chuan hei hi a min lian lai ber kha tiraw hlimen ah khan e aw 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 hei a zia lo hle mai tunah hianin ke kal tlang phei a ngai a kan han kal tlang phei dawn anga nal khawp mai motor a rawn tlan reng mai bawk sia kan hmuh ang hian hei khu. Kan han thlir nawn leh a kung thlang lam aw kan video tih lanah te an duh loh zawng a awm em lawng chu maw a lo awm palh a nih chuan mi an ngaidam leh thin ula tun atan chuan han duh tawk leh dawn phawt ila a ni dangah video dang te kan rawn dah leh thin ang a heng te hian min lo a thlir sak leh zel turin a ka han ngen cheu a ni. Aw khi khi lai vel te pawh khi hman kuma ah hlimen kuar hi chim vak na vel kha a nih ka ring a ka hre sual em maw hei tuna lei min thla kan lak vak na sir vel tho kha a ni bul hi kuar hi vel a ni aw tunah hian mel thum lam kan pal haw leh lawk dawn a video tawi te ka hnan leh dawn a milo en sak leh ru aw. Aw kan sawi ang khan hei tunah hian mel thum lam ah kan hawng phei a. Aw hei tuna kan awmna hi mel thum lam a nia khi. Mel thum lei min vak na khan kan han kal leh a hei. E khi lai khi khi lei rawn min tan na kha nia a rapthlak hle mai. Hei kan hmuh hian hei rangva te chhe nasa em em mai a hei hei khi lampang in atang a rawn tla thla niin a lang a hu e khai a pui khawp mai zeh zeh en a. Hei tunah hian ruah hi a sur lek lek a marawh chu a hlauhawm tawh lo tur a ngai ila. Saw kan hmuh ang sawn sawng saw rawra khawihna khawl vel a ni pui hle mai. Aw hei ka kawt thlang ami te pawh khawn an sawi khi lah khianin a school naupang a mani te an awm a lungtin rual vel rawn ti thla ta se la hei ka awmna bawr vel hi. A rawn denna tawk vel niin a lang a, a hlauhawm hle mai. A chhakah khian han a thlanga mite an him zawk nan awm awm lo sela tha mai ang em aw tih thei nia marawh chu a tih tur te an neih chuanin a kan sawi kan sawi thei a ni lo a, hei heng lai hi a khawl awm fek fuk mai a kan hmuh ang hian. E khai a rap thlak hle mai hei ka han kal kual leh chhin ang a heng ah te saw saw la in te pawh saw deng chhia a ni a rap thlak hle mai saw. Kan sawi tawng khan hei video hmasa te pawh kan kalna kha a nia he lai khu khu kawng te pawh tlang tha hle tawh tunah chuanin hei kawng kawng chhak te pawh tlan thei tawh a khua that hi chuan a hlawm tawh lo turah an ngai ni tur a ni hei thlamuang tak in an awm hlawm a khaw khu lai khu building bo hmak bula mi kha a ni a rapthlak silchel khawp mai khu pawh. Aw khi khi laiah khianin ah a chhakah khian min awm vangin ka han chho ngam lo ang a awm lo se hemi motor chhe bulah hian han kal ka duh ang reng viau marawh chu a chhakah hian min awm tlat mai a motor ah khilai chhe vek mai khi thla han lak ka duh teh reng nen a rem dawn lo emaw ni hei helai hian L P K khi a per vek mai a a zia lo khawp mai. Hei a kan awmna hi tuna lei min rawn tla mual a mual mualin a pawng thur mai a ni a rapthlak hle mai. Khi ta tang hi chuan khi mi an awm a han tlak an rawn tla palh ang tih hlauhawm khawp mai. Tuna kan awmna hi kan sawi leng a mel thum lei min vawh na kha a ni. Aw kan kal kual vel hrim hrim ang hengah te hian. Aw kan han sawi nawn leng a khi laia atang khian in pakhat rawn hnawl thlain ah hei heng laia motor te tikhan rawt a khawl engkim mai rangva te kan hmuh sawng thingzai in sak in bungrua ti mai ang hei he lamah te. A rawn ti chhe nasa em em a a then hi chu tam tak hi chu khi lama mi khi a nih a rinawm mah zawk bawk a kan hre lutuk lo a kan han sawi ve tawp a nia a dik nge maw dik lo khi lam atanga rawn tla thla khi ni rinawm a ni sawlai motor te pawh saw a rapthlak ving veng khawp mai. E hei helaiah hianin kan han chhuk thla leh ang a hna te pawh an lo thawk tawh a then chuanin kawng helai a rek thla te pawh an lo siam tawh a amaherawhchu hei fur kan la hma bak a ruah tui te hian sur leh vak ta se la eng nge kan en dawn a hriat loh a. Hei hi aw hei he thing thing rem ti mai ang thing thing rem kan tih ang chi vel khan sintex te pawh keh nasa hle mai hei a tep te rapthlak khawp mai hei tin thawmhnaw tha ang reng tak tak te a lo awm a. A zia lo e han tham ral ringawt tur tan chuan tirawn lain a tum. Aw kan hriat ang kan sawi tuna kan sawi ang khan helai te pawh hnathawk an lo awm a hei khulaiah khan kan han sawi thar leh thin anga chhungkaw pakhat atang khan paruk innun nan chana pathum an hmu kim a pathum an hmu a pathum an hmu lo hlen ta niin a lang a ni tun thleng hian a hria lo a lainat awm hle mai. Awle duh tawk phawt ila tun atan chuanin ni dangah video dang te min lo thlir sak leh zel turin ka han ngen cheu a a hmun hrang hrang kan han ti lang thin dawn a Mizoram a thil thleng ah a tha zawng te a tha lo zawng engkim mai kha ka rawn dah thin dawn a thlir tu ten min lo thlir sak leh zel turin ka han ngen cheu a ni tun tan chuan bye bye chawi tui vek phawt ule.